Kum thap hi a nih thei loh hun hi thleng thei a nia, kan hriat thiam a tha awm e. Hi chairman leh kan council hruaitute leh helai Saiphai Phainuam Phaihapui atanga local zawng zawng te leh he tualchhung mi local zawng zawng te He nau hun lawmawm tak mai kan hmang ve hi a lawmawm hle in ka hria a, he hun min hruai thlengtu Pathian hian a lawm thu awm rawh se. Pathian thu ka ngaithlang a, tawite kan sawi zawm ang a, Pathian hian a inhlanna kan nei ang a, chu chu kan hun hman dan tur leh a tawp ni mai tur a ngai ila a tha ang e. Pathian thu Philipi bung hnih chang 10 hi lo ngaithla ang u. Thil rati atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil rati chu ka dawmna turin Pathian in a buatsaih lawk a ni. Lalpana thu kan zah dan man zawk rawh se. Zen local khawm te leh HSA kan din chhan hi kan hre theuhin ka ring a, thil tha ti tura he pawl hi din kan ni a, Pathian in min dinpui a ni. A bikin keini tlangmi te hi zanchin tha avanga khawvela dak chhuak thei hi kan ni a. Chu min dah chhuah tirtu Pathian chuanin he khawvelah hian thil tha ti turin min dah, min duh a, min ruahman a ni. Chu chu leilung pian hma atang tawhin kan tih tur kan duty leh kan awmna tura Pathian ina a lo buatsaih lawk tawh a ni. Chumi zui zel chuan he conference hi HSA hruaituten ngaihtuahna thui tak hmangin kha leh zirsiangin ruahman an lo siam a, ram leh hnam tan khawtlang tan tiin he pawl hi an lo din a ni. Chuvangin pawl ina a thil tum dik tak a hlenchhuah theihna turin Pathian thu kan han tarlan te leh kan sawi te kan zah tan Lalpa malsawm rawh se. Tawngtai ang u. Aw nang kan Lal kan Pathian, China mipuite kan awm dan tur ngaihtuahin helai hmunah kan lo kal khawm e. I finna leh i remhriatna i min hruai la, he hun hi nangmah min hmanpui ang che. He hun kan hman chunga harsatna thleng thei zawng zawng lakah min hum theitu nih vangin i kutah kan rawn kawl tir e. Kan hun bul min tansak tawh kan lo va, a tawp thleng a bit hruai turin Isua Krista hmingin kan rawn dil e.